Krista-ah kan nung em? Ziaktu Sangte Ronald Luka bung 20 chang 38 Ani chu mitthite Pathian a ni lo va, minungte Pathian a ni zawk e. Ani tan chuan an nung vek a ni, a ti a. Sual man chu thihna a nih leh Pathian thil thlawn pek erawh kan Lalpa Krista Isua zarah chatuana nunna a nih chu kan hria a ni. Nimahsela, nunna nei tur chuan a hnen kan pan duh mang miah lo a nih hi maw? Chatuan nunna neih duh. Nei tura nunna min petu ber kan pan duh tlat loh chuan Mitthi tisa taksa a la awm mai chauh kan ni ang. Kan lei taksa hi kumhlun tur a awm lo. Kan mihring tak hi chatuana nung turin Pa Pathian hnenah kan kal a nih loh chuan Diabola leh a hote hrema an awm kumkhua tawhna turah chuan a kal ang. Chu chu thih hnihna chu. a ni tawh ang. Lal Isua kha mi zawng zawng thi aiin a rawn thi tawh a, a thihna chu kan sual tihhlumna a lo ni tawhin a thawh lehna ah chuan mihring thara kaihthawh vek kan lo ni tawh si a. Pathian hnathawh Krista a lo lang chu mi zawng zawng nihna a ruat a lo nih tawh si chuan Krista a minung chu mawi leh thianghlim taka lo nung tawh tur kan ni. Sual kalsana thil tha lo ti tawh tur kan ni. Chu chu sual thihsan tawhtu nun dan tur a lo ni tawhin kan awmna tura min buatsaih lawkna pawh a ni chiah a ni. Mahse Krista hnena awm ai chuan suala awm chu kan la thlang lui tlat thin a nih hi. Krista Isua a kan awm loh chuan eng anga thil ti tha leh felah pawh in ngai mah ila, thi mai kan ni ang a, kan lal chu Diabola a ni ang. Amaherawh chu Krista a kan awm tawh chuan chatuana nunna chu kan nei a ni. Kan lal leh Pathian pawh lei leh van leh engkim siamtu, engkim ti thei Pathian ngei chu ni tawhin thiam loh chan a hlawhawm tawh loh. Amah chu engkim chunga roreltu a ni a, a thu awih hi a tha ber. Kan hriatna ringawt hi kan rinna a dah mai kan ching thin. Kan hriat te hian kan nun a thlak thleng chuan si loh chuan hre tu ring lo. Thiam loh chang mai kan ni ang. Kan lo inruatna ni lovin Pathian zawkin min ruat tawhna, rinna a nunpuitu kan lo nih hi a ngai a ni. Sual kalsan chuang lova rawngbawlna kalpui te hi Pathian ten zawng tak a ni. Rinna a awm lova ringtu intih te hi mahni inbumna mai a ni. Krista Isua ah nunna neiin i lo awm ang u. A thu kan awia bawi kan nih avang hian mahni kan inhre chiang ang a, tu bawiah nge kan awm? Infiah thin ang u. Pathian hmaah hian hela rilru lo ti khauh tur hian tunge maw kan nih hi le? Tun thleng pawhin kan chungah a zah ngaihna a la ti lang duh a nih si chuan a hmangaihna leh khawngaihna hi i lo hnar tawh lo vang u. Johana bunga chang 34 atanga 40. Pathian lehkha inchhiar ngun thin, a chhungah chatuana nunna awma inrin avangin Chung lehkha chu ka chanchin hriattirtu chu a ni si a. Nimahsela, nunna nei turin ka hnenah in lo kal duh si lo. Lalpan malsawm che u rawh se.